holy robe Isua Krista Thui Loh Kawr khenbeh anih hma a inbel sipai hovin chumvor mewa anin chu kha khonge omtak Isua Krista kan tana athi thu le athi na wanga nunna kan nei dan le aringa piang chandam kan ni tur thu kan sia a kan poma ring tu cha ni du te chuan thei to pin anhung zui kan tum chin ani Isua Krista tur na hi thon thu me me ani lo ti kan sia a chu kan siat na chu Bible atangin nem he ina omboka mulowaring te chuan enga thole ti ani a eng thol na nun le chanvo kan nei thei na tura mulowaring theia min siam tu kan pa kan Pathian le afapa Isua Krista min chandam tu le kan chian kan ta na thok kan thinlunga chengreng tharau thiang lim chu fakin omsela chibai buk na thiang lim kan buk masa e Isua Krista khenbeh a khan Thawmhnaw engdang ma inbel anei lo ti Bible a kan hmuh a anei chun chu Thui Loh Kawr ni in chu po chu hlihsak ani khani a khatia an hlihsak nu khan Chanchintha Johana bungsom pakwana changsom hni pathuma changa changsom hni pali chuan heti hiana ziaka sipai ten Isua cross an khenbeh zo chuan a silfen te an lak saka sipai pakhatin chan khat zel turin chan lia an sema a korfwal an laboka chu Thui Loh Kawr ani a anghong atanga atang thlengin a pumin ta vek ani anni chuan hei hi chu ipot thlir suang u tu ta ber tur nge shat nan chumi vorzo kang u anti a ka silfen te anin sema ka koratan chuman vora ti le khathu kha alo thlen na turin sipai ho te chuan chung chu anti ta nge ya ti kan hmu a Isua an khenbeh khan sipai ho te khan Isua Krista Thui Loh Kawr chunga chum vorin tunge a kawr chu changang ti in an bai pui lai lai kha po som emo po thlir anilawa apumin mi pakhatin a changani ti a shat thei ani kamin nu khan honge Isua Krista Thui Loh Kawr kha a omtak zel le ilo zirchianna o Isua Krista Thui Loh Kawr kan ti mai hi asap chong chuan seamless robe ti ani bok china tin holy robe te holy tunic te holy coat te le the honorable robe te le kaitin of the Lord ti te ani boka hekan video wa po hian Thui Loh Kawr ti emo holy robe ti in kan soi chin don ani he holy robe hi achin shat lovin hun rei taka omnu in Elanna I Constantine the Great anu in Holy Land kan ti mai Jerusalem afapa biak in sak a endik puina lama a hmuhchhuah ani ti in thuin nan chhon zirchianna atangin hu ani a Elanna ile afapa Constantine te hi ringlo mi pagans an china Christiana in Latin an hun lai le tun hun thleng po in Christian na thu the dar ko nga le Christian na traditions rangshanga an ming hi mai theilo ang hialin tel an lo ni ta kha ani a tichuan Elanna ichuan kumza thum somni pasari laivel khan Jerusalem tlo in hun rei tak achama chuta chuan he holy robe hi hmuhchhuah ni asoyani holy robe mai baka Isua Krista an khenbeh na cross true cross tele Christian de ta na thil hlui le hlu tam tak hmuhchhuah bok ni asoyani Isua khenbeh na cross true cross omna hmuna phei chuan Venus le Jupiter de biak na temple lo om chu thinrim takin Elanna I hian a chut chiat tira biakin asak nan tamak ni inan soiboka he Thil bik hi hundanga kim changzokin wantar lan le kan tumanga tichuan he holy robe hi Elanna ichuan thlir Germany a afapa omna hmuna thonin ada thattira ma se Jerusalem atanga thlir Germany thlengtura ken ani na kalpunga hian he holy robe keng tu te hian harsat na sang an to kani harsat na tam takkara atopa chuan thlir Germany thlenpui ni in Archbishop Johann pakhat na chuan lo dong songin munthiang hlim asaka chuan alo da thata ani he holy robe hi areito ema wangin moi emo huar emo a oman hlawa wangin silk an thui nan chin ni a soyani a kumza bisom pakwana a rubber solution atwam ni in he Thui Loh Kawr hi holy robe Isua Krista Thui Loh Kawr aninge ani ti stigmatis there is new man chuan afia nge mi pui mi mir te mu thei tur pho chwa phallo ani reng lain mun thluk takadil tu ten omvele china wangin mu thei turin public viewing thein
uluk takin glass chunga da ania hmuhchhuah ani vele china he holy robe hi mipui te hma a pholan ani hnunun ber chum chu kumsang ni som pahnia khan ni in mi nuai nga chuang fe chuan pilgrimage nei phain an en nge ani he holy robe Thui Loh Kawr hi Isua Thui Loh Kawr nge kha ani ti Pope Emeritus Benedict somparuk na chuan soin he holy robe hian Isua Krista athi dan chiang takin tun hun thlengin min hmu fiatir ani ti in a soya apuan Thui Loh puan ani na hian ko ushan te in pum khat na le kandang lam na gender thelo kan ni zia apho lang ani atibok ani Argente France Benedictine biakina he holy robe ay rong tak deuh hlek da chat ani boka he robe rong tak deuh hlek zokhi Charlemagne an France ada ni asiatani Charlemagne hi Charles the Great ti tele Charles the First ti te po inan soy China Franks lalte Lombards lalte le Roman Emperor te lawni to Chin kha ani a Charlemagne an France he robe rong tak zokhi ada nu in Rouen Archbishop Hugh le Bishop dang te in kumsang khat za nga paruka Isua Kawr ani ngei thu an fia bele boka he robe he kor takzok hi Isua Krista in holy robe Thlir Germany a anda chat chunga hak chin outer robe ni inan ringani he robe Isua Kawr chungzok hi kumsang khat zasari somkwa pathuma Benedictine parish a thonani a French Revolution lai ani nen Isua Kawr chungzok ni an rin chu ti borban emo ti chiat mei ani hlavin an chepte a mun chan shena an thukru le a kumsang khat zaria chamkwa panga a he robe che te te zinga mi a them pali chau chu hmuhchhuah le ni in biakina da chat le ani ti in newadvance.org chuan a soyani kan tarlan tak Isua Krista Thui Loh Kawr le kawr chungte ni arin hi keima ni in kan butchui chhuah ni lovin lo chui chuak to tutte source shang te zirchiangin kan rem khom vele nuwa heti hian kan channel a kan da lut ani a hengba ka hian rin dan shang le Isua Krista holy robe dik tak zo kan kolani ti asoi tu mi shang an om vele bok china rin dan shang te le chinchia record dan shang te enin tu na kan tarlan tak Thlir Germany ami hi Isua Kawr dik tak zok ani ti arin ber ani baka zirchian dolber ani ti kan hantar lang telle bokani e Christian te ta na thil hlui le thil hlu danglam hmuhchhuah dang te rantilan le chin kan tum don ani kan video min lo hlirsaka kan lom hle meya min lo subscribe sak ngei don nia kan lo me